atu ka chuan tangsana soring ma sabir tur zong turin soul hunting forest lam chu an pana grandmaster chuan tangsana chu soul guiding tools kum som thum chuang a man to chu apea soul beast te chu level panga a in thadin decade soul beast century soul beast millennium soul beast decade millennium soul beast century millennium soul beast te in a in thena an kum upat to dana zirin white yellow purple black le red te in a in thena chu an chak dan te na pakhat ani bok soul hunting forest a chuan soul master te chuan soul beast thatin an rings kha an mani ta an da thina ti chuan soul beast skills te chu an mani ta an bel thina ni ma se level niam tan soul rings level sang ho hi blu chu mani in ti hlum na tlukani ti chuan tangsana le grandmaster te chuan soul hunting forest a kot chu an va thlenga a bulvel chu miri thei hoin thil zornan an lo manga a chan po helai munakal thini mi ho sa le spirit master an ni thin mai ba ka spirit hall atangin token an nei nge angaya chu tiang token chu mina zong nei theile nei chi ani hau lo spirit hall ho chuan helai mun hi vengin anta ang main an hau tlata spirit master an nga mai ba ka an level asana wangin mi tel hauron an ni tangsana le grandmaster chu an token awang chun an lut lang ve maya ma se heram hnuai hi decade millennium soul beast te po an oma wangin a chung tak tak lut ngam lovin a pon vela chun an zong don ani ti chuan grandmaster chuan a soul beast go chuakin beng hlai pui uite chikhat alo chuaka grandmaster hian thil engemaw awangin level somthum aya sang a cultivate theitlat lova chu wang chun a thiurin a zirta ani tiando emperor chuan ani tluka cultivate dan le ral be dan tur a theory a hria chuan ombi khau lowang he a ui te hi sanpon in defense om lovin a zone in vai thum che a attack theibok ti chuan a chunga tak tak lut lovin tangsana soring tur zongin a chevel chu an kal kuala ti chuan khuati chu lo tlain zan alo ni te der mai an thut chol lai chuan an chevela chuan thom danglam an hria ulf chikhat nin an level po ala sang lo hle a ti chuan grandmaster chuan sanpo chu ti kangin a in ham puar waka a thei patopa apum mati por nu chuan amonga tang chuan gas ati chuak waka ti chuan ulf rolte chu thinga in tawin an zal ta hna pa a ha po an ha chol main borok gas string ni om tak chuan an lam chu alo pana a chunga chuan rule datura snake atur hlom em mai kumzali lai upa chu alo oma he datura snake hi meter somnga lai seilo ni toin ala puitling lo hlau zoka grandmaster chuan apon the angbera ankal chungpo a kumzalia upa antong chumak atil hle a sanpo chu sein grandmaster chuan a soul beast chu ala leta tangsana chuan alo phak tho arina wang chuan beilet chu atum ta a ama siam hidden weapon silent arrow chuan rule chu akapa ma se avuna kapin pem chete po chu anei pha hau lo mai ti chuan a khovel masa a skills nei te khan a thei angin a beileta tangsana chu zuang kangin a khabia tak chun a chun tlang zok mai a chun na lai tak chu an sahuat na lai tak alo ni chi boka awan nei kher mai le ti chuan kumzalia upa datura snake chu a that te der mai a skills man te kha a master chuan alo mulo hlawa alom kher mai tum lo dawin ti pal thil thuwa vithlum angin a in soita daya ti chuan a master chuan datura spirit rings chu tangsana chu alak tirta a hniam ber hi white ni in a dota yellow purple black le red tein akal chawa ti chuan tangsana chuan datura snake thil thi theide te chu a blue silver plana chun a belta a chutia a hipa a ril ru a pek chung chuan darkar engamozat alo liam mana a master chu datura snake tur kha ataksa lo lut manin alo thilek lek to a ban chu zei kakin a khovel masa a thiam thil magin rule tur chu a pai chuak ta veka grandmaster alo har chuan tangsana chuan a soul rings nei ma sakber chu a entira tuna chuan blue silver plan man tlak lo tia an thret thin kha ani to tabi khau lo mai rule anga a control thei to mai ba ka ami man te chu rule tur wang khan minute engamo zat chu an khong pha thin don bokani zeu le akit te ho lo langin an senior tenen an lo in ti buaya ti chuan pakhat le pakhata in beya chawin an senior tenen chun anin beya
chu ti lai chun tang sana chu alo kala zeu chuan thil om dan te chu alo hril mol mola wang senga a chaw don ti chuan lungte le chokin an hmu man lo turin awa voma chu vele chuan wang seng chuan a theina zong zonga bein a hnek thlok tanal nal mai chu vele an boss chuan pakhat tir chuakin tang sana po chu alut veng hala ma se ol sam te lo manin a dula chun tloin a zo hal ta der mai an boss pa chu a thin rim to kher mai le soul type wolf nin spirit drinks var pakhat anei to bok ti chuan tang san chuan a soul type blue silver plant chu a en tir ve a ti chuan lei chu sik tirin le tang chuan rule angin an va thleng phei ta zat zat mai le a to pa chuan an boss level som pan hi lai lo ni to chu man betin a phur hlom ta vek mai aman pa chu rule tur effect awang khan a chet po alo che hlei theilawa ti chuan zeu te chu ti boi to lova a thu kong engkima oi vek turin a ti ta ni zeu soul type hi rabbit ni in level 13 ani ve mek bok ti chuan tang san chuan thil ti tur anei awangin a kal sana an khua local tlangwal pakhat an martial soul en saktu khan kawin ama aya reng sang Mr. Mazuinu chu a hmel thriat tira chu putar pa chuan full soul power anei ni ti hriain level som pakhat ani ti po chu a hria a ma se a han check chuan level som pathum lai alo ni tamai a kum rual pui ngai tua a talented zia a hmu chuan spirit hall join tur chuan a som hala ma se tang sana chuan a school chu son dulovin an somna chu a hnara ti chuan tang sana chu thir cherna hmuna kalin a hun ol changa poisa a lak lu theinan na tho tur a zonga apa thir deng tu ani thu le apa hne na tang a zir thin thu te chu a hril hloma ma se a kum le a mel an em chun an lo nui ta hrepa tang sana chuan tu bo lian zet chu lain a thiam thil te chu a han so a thir deng tu ho chuan ngoi regin an en ta thapa a chan chu a thil ti dan chu top class ni in an zinga thok ve tur po chun an lang hala ma se a chevel zong zong chu tu ti hriat lo mi pakhat thian lo en thlareng mai le a teacher grandmaster khalo lagin a room a chun tang sana en thlatu kha a lo luta ti chuan chu pa chun a lukhum chu hlipin tang sana pa tang ho a lo ni reng mai an kho howin thir deng tu zurui mang tia an hriat lar chu grandmaster chuan tu chi ange ani eng che nge ani a hre chiang kher mai le tang ho a hmu chuan khoi hmuna tanga local nge ti le eng wanga clear sky hamar khaman chu phal lo nge ti chu soingai lovin a hre thiam hal veka ti chuan tang sana pa chuan a fa pa chu a kuta ada thu soin a kal san ta ni tang sana le zeu lo langin an khua saint of soul village chu zeu nen chuan an vatlo a ma se in chung awalu chuan apa chu azong khwala a mu zo hau lo mai le ti chuan an khua elder khalo lutin apa in lekha an hut che chu ape a chu lekha chun apa chuan a kalbo thu le ama thil ngei la le turin a kal thu a hrila ti chuan ama chu zong buai lo tur le engtika emu an la in hmu le tur thu ziakin a hrila ti chuan tang sana le zeu te chu pangpar hmuna an kala tang sana chuan a u nau nu ni tur le a u nau nu ani chuan dam chunga a ven him tur thu a hrila ti chuan tang sana chuan zeu chu silent arrow chu apeya chulai hmuna chuan soul master chakle ro pui ber alani thur thu soin a in tiama kumnga aliam nu chuan suto city alo langa tang san le zeu te chu tlei rol tharm hel thatak an lo ni to a hotel pakhata chulha dam tumin room ruak an wazonga room ruak chu pakhat chi om toin anin biak lai chun mi pakhat localin room ruak chu alo chu puya ani hi dai mu bai ni in tang san te ne chun anin nual boi ta chiama ato pa chun tharuma chinfil tumin tang san le dai mu bai te chu hotel chunga chun insul an tuma 请指教。你有资格做我对手。ti chuan dai mu bai chuan
Martial Sol amanga a Sol type hi weight te guardian ama hi level somthum pasari anime kani ti chuan tangsana chuan a Martial Sol mang velein Sol type blue silver plan level somni pakwa ani ve mek bok tangsan chuan a plan manga man atum chuan daimu bai chuan a thlen main a weight tiger mangin alo ti chevek zela atira in he tok angin langma se atopa daimu bai chu achung nung ta tial tial mai wa nei thlak takin blue silver plan manga man na chance anai hla umaile tangsana chuan a plan sa chuan rule tour a telavagin a che zui thei to lo thur thu a hrila ma se daimu bai chu tiang le kanep chu alo ni hau lo mai Sol rings pathum lai lo nei toin a pathum na chu mangin a tidar taveka ti chuan tangsan le zia u te chu room rock chu pein a kalsan ta a